lalpa mukin dong chuan dar khupa chu aron mel run maya atlang puin arleng hnamte hi luseimi te ain an lian deuh bok nen e an lalpa hi an dar khupa hi atiat thial hi ani maya chuti adu to ka ahan mel hnu chuan dar khupa chu ahan bi hnai lea heti aron bi hnai rual hian treng thum chhur main eng thu emo ahan soita sup supa chu vele ralbunga chuan iron kalna lam chu khoi hlate khuange ti azot che ani hi isoi ang khan kan chang ange ati nuwa dar khupan alo hril tawng khan ralbunga chuan lalpa mukin dong chu an tongin thu ahan hril sup supa chumi hnu chuan a hming le an hnam poi mi te khosak dan te anomna akai ve mai dan te chu aron zot lea heta hian dar khupa hian ralbungan a hril chhawna tan chuan a hming lem le a zawna dang te chu channa a hril ta a chumi hnu chuan a mualkil te chu mukin dong chuan a han be kuala heti a biak kar laka hian ama dar khupa mel run chung chuan zawna dang dang aron zot le zau thin boka heti an hanin kom thei viau taka hi chuan zenrei to taka lalmukin dong chu aron chuana lama chuan a han lut le vuta heta china hi chuan aron lan le tak ho lo awangin ralbunga nen chuan an chuak zui ta ani ralbunga le dar khupa te chu puk chuan hnuaya chuan an han lut thlathuaya heta an han chuk hnu hian ralbungan arleng hnam pasal tha pathum ati te kha an zuk hu le ta a heta an hanin hmuh khawm lai hian heng pasal tha pathum te hian an lo be ve sup sup hloma mase heti an lo biak lai hian an mit menga hian ama tha mai an chak na zungzam lang tlat hi dar khupa hian a hmuh mai ho lo heti chung hian an ni pathum la hian in thup ero an tum ve hlein alanga he an zepui an thup ve awang hian dar khupa poin a en dan chu adang lem lova he mi hnu hian ralbunga le dar khupa te hi puk zau takil khata chuan anaw pathum te nen khan an om khawm lea heta chi hian ralbunga hian dar khupa hi let le mai aduem ti te chu azot tanta a dar khupa chuan ralbunga chu a han thlek le thuaya imi zona hi katan chan mai a har riau ani bere keima hi zongin karam chin bi hi a fu ta lo hlea ka heti ta ka hi chuan lu seiram ikai le dona zui mai che kalo tumril ru ani tabere a hantia chu vele ralbunga chuan aron thlek let le vuta ingai dan chu a thahle emo maro chu hei kan tap na chin atanga chuak le mai tur hi chuan khuwa ka nga le hret angaya tuna hian lu seimi te zinga ralve taka min ve tu anom to wangin chumi te chu ka biruk san ri hi an ngai ani a hantilea chuti a hria du tak nena chanchin in zom thu aron soita ka chuan dar khupa chu a hoi hai der ta thuaya heta china hi chuan dar khupa po hian ti dang a soipui ta thuaya mase rei deuh hleka chuan ralbunga chuan aron hnai hruta tuna ka kam tho tur se hi lo ngai tu te khai hei ipian la ator tep top bok nen I hoi her la ka du thu sam keile ka koite hi min zui ve ta zel maila ti hi kaloril ruk me ka hei hi enge ingai dan ni le aron ti le ta a dar khupa chu kun ngal chungin an ngai tu ni om fashan chuan angoi wangwanga heti aril ru an sual le anga alan lai hian ralbunga la hian thlem titin aron bele a heta han thlem deuh ta ka hi chuan dar khupa chuan atum tak a hlo tling hle to ti chu a hei to ho lo mase in thup angai ti hriain phur takin alang du ho lova chu mai ba ka he asom na hi hrathiam manglo anga alan tlatawang hian ralbunga la in adu duwa ati kual turatan hian he naw tluka thatur hi amulo hi ani ber to a heti rol hian dar khupa hian asom na hi adu lo ani vai zongin tha ngei po atum hlea tuna hian arleng nam lalpa nena an thil tuma hian he naw hian azui nuwa lu seirama alu san le si chuan thil thalo achuak thei donin a hrerio maya hei wang hian he poi tlangwal hi athi le dam chungchanga athuneina ani vek to tila a hrerenga arleng nam lalpa mukin dong khan akuta ada zui mai awangin he naw hi athat emo a hruai zui ngei turani ti hi ralbunga ril rusiam dan ani
ralbunga chuan dar khupa chu a han mel le kula hei hi itan hun thanei theina turatana idu thlan tur nge chu ani mai ome katel lo hin lu seiram ikai theitalo tila I muwa kan heti ta ka hi chuan hei ka koi pathum te zinga pakhat ini ve mai hi a thaber ome ka ho hian thil tam tak kan ti anga ingai tu phak ba khan ho sakna la in min muak ti hi hriala ka du ani bere lalpa la khan nang hi chu ka kuta ada ta chia kan heti ta ka hi chuan ka koi te zinga pakhat ni mai hi itan chuan a thlam na omber ome an tilea heti ralbungan aron thlem le ta ka hi chuan dar khupa hian adu dan azom don thu aron seita sapa heta china hi chuan ralbunga lom hi akik ta vur maya mase dar khupa hian adu atilo tlingta hi lom angin alang du ho lova hei tak hi ralbunga tan la a hlo omna turani ti hi thil lang chiang tak ani ta chi ani ralbunga le dar khupa te in kopta chu anin mil ta hle maya dar khupa hian a thil du lak theina tur ani hi chuan poiti lu anei lem lo bok nen reilewa phei chuan ralbunga hian arin thei zonga om ngot hi dar khupa hian atum ta a heti amit atlun hle ta ka hi chuan an thu ain mu atanga ninga vel a han liam le chuan arleng hnam te chuan sabei an rot ta nge ni ralbunga le akoi te chu an zinga kal tura ngai chu an ni zui mai boka heti sabei an han rot ta ka hi chuan dar khupa po a phur hlea mase arleng hnam pasal tha pathum te laka hian a fim khur angai awangin sabei na te po hian heng mi pathum te hi aven ruk an ngai ti a shakhiu maya he amu dan hi ralbunga ero ashil lem lova tuna hian heng mi pathum te nen hian an tran ho angai to wangin anin kar hi ti kholo hi aduri lo ani ramchu an rel atangin ahun tak nge chu aron thlenga he mini hian ralbunga chuan ramsial lian danglam tak tak mase aruala omchi an beidon thu ashilta a he an ramsial beitur te hi luseirama ero a om ngai lo thu te ramsial pianzia chi ani ma se heng salian tak tak te hian mulsei tak an nei thu te le an ki te chu azar zonga a om thu te chu mai ba ka heng sa te hi tlang pang lunghuna an khosak tam jok thu te an kol zia te le an fin zia te po ashil mola chutia jingkar atanga a han hril ta ka chuan dar khupa po chu a phur ve hlea he sa hi arleng nam te hi chuan buba tin an soimaya maktakin heng salian tak tak te hian mishing bei mai la an ching hle ti te hi ralbunga hian a hril mol boka mase hlo om na ma chon nuam ti mi dar khupa chuan chu salian buba bei chu achak ve hlea heti a han hriat chin ta ka hi chuan he puk chunga an savun zar tam tak amulla cha fe buk chupa amu te kha buba vun nge hi nin a hre ta a mase he mini nilan lai chomhalama hian an chuak tamai lo top maya arleng nam pasal tha pathum te le an koi mi somthum vel te hian tlailama an chu pui tlat maya chu mai ba ka an serle sang ani ve nge ni puk an han chu san lai hian an pui thiam te chuan an chala te chuan hai te a an tui su te chu an phu thot lom maya heti an ti na chan hi an sabei na thlarau sualin ati boilo nan ani e ti chu ralbunga chuan a hril zui thuaya heti anin pe khatnu hian itlak rual chuan an han chuaka heti an chu atanga reilawa hian tlang bul thut pan chuan an kal zui le ta ani kalkonga zan khat an han riaka he mi hnu atu ka hian ni lengin an kal zui le ta a tlailama chuan tlang lian em mai apang hmun tin chu lungli rin akhat ani mai ome ti turli ravar vo khopadang lam chu an han thlenga he tlang bul thut hi ngopui cha zetina khu awangin ngopuya hin riam hun an han rem le a heti an tum hun tak an thlen ta ka hi chuan arleng pasal tharual te hi an phur hle maya anni ba ka hian ralbungala akhisung renge ti turin a hoi vel reng maya chumi zan chuan arleng pasal tha te le ralbunga te chuan ro an han rela heta an rel dan hian atu ka chuan chu tlang bu ba rual omte omna tlang chu ria chil tura kai chho chu an rot to bok nen
sapui ve tura kale tilo chuan arleng pasal tha te chu mak tak takin an kuk vak vak fo maya heta me hi chuan dar khupa mak ti chu ameng phok ve hil maya an nam lu sei pasal tha te chuan sa an ve dona thom an dim chu soilo an nei rim ngot po a chu an hlo nen arleng pasal tha rual te kho sakdan hi chu amak ti pi alam ani hot mai renga ma se tli fim hian tlang chi phi athleng cholo nin alanga he mai ba ka hian thom mak tak tak an su a hi wai rau thalo telaka anin thenna ani ti chu ral bunga chuan a hril leta a chuti anni an aw vel laia alo ngoi reng mai chu pasal thadang te chuan an ron pan vuta heti an ron hnai huk lai hian an ti ang hian aw ve te khai tuna tin ral bunga chuan a ron hril leta zawa heta china hi chuan an vain ral bunga ho hian an han kuk le tang hek maya heti an kuk thom hian omzia aneya an rin miau awangin arleng pasal tha te chu an phur ta sur maya chu mi hnu chuan mutzai an han rela heta hian an mutmain an mei chem te chu an lei mit le mi maya heti thim jinga an han mutta ka hi chuan dar khupa chuan sapui an ron hnai mayang ti chu a hlau tario maya he wang hian dar khupa hian englai poin a beng chu a chita khiau maya ma se heti an kho satlat hi arleng nam pasal tha te chin dan hi ani mio maya he wang hian dar khupa hian lusei mi te chin dan le anin ven dana mei pui som en rang chu a thei ve lo ani ti hi a hre thiam ve ta ani zan a han reya heti lai hian arleng pasal tharual te hi an mu hnar tlur hloma heti lai hian dar khupa ngai tuna ero awa kul na sa hlea heti a har tu ta ka hi chuan arleng nam pasal tha ho te laka hian a thei na hi lam tira in ven uluk ngai lova an hlo deuh theinan chetlak chu atum ta hlea chuti angai tuna a man khiau reng lai chuan angai tuna lu reng tu chu aron thleng ta chia heta hian a hnar fing tak chuan sapui rim thang hur mai chu a hreta chat maya ma se dar khupa chu a tho mai du ho lova arleng nam pasal tha te hi an ral khel masa ani lo chuan an nam kalphung anga enzel ri hi angai awang hian heti om hi tulin a hretlat renga chuti angai chan reng lai chuan arleng nam pasal tha pathum te chu an ron thu chuak nula he mi hnu hian an nau te ho po an ron tho ve ta phak phaka heti an han tho ve ta ka hian ral bungale arleng pasal tha pathum te chu an hanin be sup supa he mi hnu hian an thlang lam sapui rim local na ni o ma chuan ma hruain an ve thlatran ta ani ral bungale anaw te pathum tlan thlata chu arleng pasal tha te chuan an sir lam atanga lo hual puin sapui chu an ve na samaya heti la hian dar khupa ero an thlang lama sapui nukal na ni o ma a hriata chuan alu zau maya reilewa sapui chu aron zuang chuak phuta heti aron zuan chu lai hian ngapui hnuai hi lungmun alani awangin arleng pasal tha te jinga silai keng pakhat chuan a han kap ngal dop maya mase sapui hian alo hlau lem lo nge ni he pa silai hian a fu talo bok nen an nau te jinga pakhat chu abulung pui pakhat chunga in to chor khopana chuan keipui chuan aron beng tabur maya chuta meu zong an vai mai chuan an rak ta chu maya heti rak pa hian sapui hi an pong ta chiam maya heta china hi chuan dar ko pa chuan van var thlar eng rui hnuaya sapui chuan aron norlet ngei don ti chu a hre maya heta chi hian arleng pasal tharual le ral bunga te ho chu an thlang lama pel thuak khopa chakin aron tlan pel ta vuaya chuta tanga thui lawa chuan sapui tlan lem chuan lungpui pakhat a bel ta chuta heta chi hian lungpui thlang lam atang hian a thalngul koi zok lai chu dar khupa chuan a thla vung ta zoka chu vele sapui chu huk dum chungin aron zuang chuak lea heta aron bei pheilai hian dar khupa chuan ral bunga te ho chu tol turin a han aw tuara heti anni ho an tol lai hian thalfang po an thla zui nual hloma ma se anni ho hian an kap fu chiang lo nge ni an thlang lama chuan keipui lian zet chu azuang liam zui tamaya ma se heti azuan liam lai hian dar khupa thalfang kha alapu vu maya
kha thal fang khan a oma a thila wangin a thal fang thalam phei chu a tal tliak to nge nge a heti aliam na lam hi dar khupa chuan aron lu khung thlale a heti anin alu chilla hian ral bunga te ho chuan chaklama tangin anron ve thla ve le mek to a ma se heti anron ve thlak le lai hian pasal tharo rum dar khupa nge chuan a thal fang chu a thla le tange ya heta hian azak do taka azuka fu chatawangin keipui hi a huk na sa in dar khupa chu ron bei tumin aron zuan le ta fur maya ma se dar khupa hian lu sei pasal thami zia alo chu ato tlak maya heta chi hian amilulak chem chu na takmain abula lungpui phe na zun lu zau pa chuan a han chho vai ta ngeng maya chu vele keipui chu thum dup khopin atla huk tuara hemi nu hian dar khupa chuan atom na lungpui phe na tang chuan amilulak chem chuan a chhai huk ta tur maya hetia dar khupan aron chhai na hi lungpui pani in kar zim zeta keipuin akut bak azen lu hlei thei lo na laya ania he lungpui in kara hian dar khupa hian ale lama lungpui in kar ong ko zau deuh atangin azim lai atanga keipuin akut avaban apiang hian amilulak chem chuan alo vai ri thot maya heti akuta alo sa fu tak zo zawa hi chuan keipui kut le lam hi atliak oi nuang to maya heti la hian amma maya aron zuan laya alo vaina lama la khan keipui kong fek lai hi avai ku khok to wangin keipui hi akong a op ti deuh riu mai boka e wang hian chaklama tanga ron bo thlavele tu ralbungale arleng pasal tharul te hian anron ka ron vele a heta andu to ka anhan ka ta ka hi chuan keipui hi azal zui ta ani lusei pasal thain keipui a han sual zal lai kha tu ma hian an hmu mai lo awangin dar khuparon che chuak chho chu thimjinga chuan an lo thlek na samaya heti lai hin ral bungan zahreka tia aming atana aphu arleng pasal tha te jinga apalian ber mai chuan dar khupa chu makti zatin a thlek khu rengmaya ma se dar khupa chuan chu pa chu voi khat a thlek zo hnuwa an buk lam chu apan vuta heti ani akal kian hnu hian midang te chuan sapui ruang chu an pot chuak lai hloma dar khupa chu ral bunga chuan aron thuaya heta hian ral bunga hian aron hnai zo hnuwa zahre kale akoi te hian an hmu khau to hle che ani o nawa i theina kha makan ti hi an soi no ani tabera kan heti ta ka chuan himing hian arleng nam mi te chel hi alu ta hle angle ti pain adara chuan aron beng ta thuka an buk anon thlen khom le meu chuan atir bera sapuin aben kha ahliam alo na lutuk lo ti an han thria heta an han ha dam tlan hnu hian liam tura hi ram hnim dam doi tia an enkol nuwa khu aron var ti tanta a chutia khu a en ta ka chuan arleng nam mi te chuan keipui ngau le a ha te chu an chu thlon mol hloma an ni ho hian sapui ha te hi an ro riu ti hi a hriat hle a heti lai hian an khosa zia hi dar khupa hian a chi khlea an ni ho hi nam huai sen tak ma se phim khurna ngai poimo lutuk lo an ni in a hrerio maya he an zepui anga om hi harsa ati ve hlea ma se englai po in thup a tul si awang chuan an jinga chuan ala tal fe dona a hriat na nen salian tak buba ve tura an chua don thleng chuan ala tong tlem vi avani zahre kale anaute mi somni pakua te chuan kal an peile uttoa ma se zahre ka hian an jinga pani te chuan an hliam tur pakhat lo ompui tur chuan a hril zui ta a hemi hnu hian ral bunga po phur sur chungin atei tho ranga ani hian a thian pa tol chhona pu silai kha alek kul zo ranga reilewa an tum mun pan chuan lungpui lian fe kara an han kai chowa heti an sahual tur tlatna lungpui lian tak le hriam tak luseimi terama ngai lo lungchang tak le hriam tak te kara hian an chuak chho zui ta a heti an han kal hlot tia hian he tlang panglen zia la hi alang nga tlata he mai ba ka heng lungpui lian tak kara hian lunghli ra khat kham sang tak la ain chong chho urmaya heti ala kal ngai lo na lunghmun tlang sang zeta an lu la hian
dar khu pa hi a hoi kul na sa hlea heti khu a chuan hle lai hian heti khopa hmun maka meu hi zong samak pui pui po a omang ti hi dar khu pa ngai dan ani ni atlan san deuh fe to a chuan an bu ka tanga lo fing khat om vela sang chu an han kaya heta china hi chuan za hre ka le ral bunga te chuan an nau te ho chu kaldan tur an hril sup sup to a heti an hanin sem dar lai hian ani dar khu pa po ral bunga le akoi bil te pen na lama kalve turin an han hrila heti a pen nu hian tlang pang chho chu tlak lam hreta tangin an pan chho ve ta a reilawa an kalna lai chu lungmun hriam tak tak kara alut thuaya heta china hi chuan an kalna lai lungkar chep tak taka te chuan tluk sual pal po a hlo om ta hle maya heng lai lungmun kar hi a chep baka lungkar hli ran hnia khat kar ol kal theina sir ton ton hi lunghriam tak tak le zum zet zet hlirin a khata heng lungte hi mau tlon don dona sang ani vek boka heta meu hi zong dar khu pa hian heng lai tlang le ram te hi mak ati luang e ni ngoi te ho tu pa hetiang reng mun mak le dang lam hi zong thi nu pia lam ram ni a moi ani hi a lekati ati zoi sap maya ral bunga chuan aron thlek let vuta heng lai a hian buba ve hian tum khat chu ka kal ve to a chumi tum chuan kan jinga pakhat chu buba pachal hliam kol to zet chuan lungkara te hian aleng liam ta ani khamo khapa kha chanman rual lovin ain so hlum der maya kata athla chuak tur la kha kan nau te ho khan ka hmuwe tin an ko kol ta chiam chiam mai kha ania kan khati ta ka kha chuan arleng mi te hi an khosakna danglam ang bok hian rau hriat na hi ana chen chil aniang chu kati hial mai e tin thilmak ang reng tak tak te chu a han hril sup supa chutia ti ti pa zo zo chung chuan khotlai lam thleng rok chuan tlang pang lung huna chuan an han chowa hetia khu atlai lam to hi chuan thlen po an thleng sang ta vi awa ma se tuna hian buba hi thong khat zo ka kal tele ni ho hian an lam hu ho lova he wang hian tlang pang chan ve vela hian ri mun an sual chu angai ngei donin alangta ani khu athim lek lek to lai chuan lungmun zol zau deuh lai kara chuan an han chola helai hi ri munatan po arem ria wa alana wangin ral bungate akoi pathum tele dar khupale arleng nammi somte hian ri mun atan an hual ta dewa heti lai hian tlang si pero thleng chho tur chuan ni khat kal ai ma thui an labak ti la alang renga heti anga lungmun tlang te lek lek hi zong heng lai rama hian ading var veu vo hloma reilawa chung lungkar mun rem lai lai a chuan an han va kola heti an zawaya tana mun rem an zon lai hian za hre kale akoi te poin an ron po ta a chuti an hanin mu khom ta ka chuan ama nia chole eitur an siam sa an fun te kha an han theta heti zanri an ei kham nu hian mani om na rem lai lai a ri mun chu an dap ta a chuti an han mutta ka chuan dar khu popo a ha ve deuh nge ni rei tak aril ru kom lo chuan amu hil ngal maya hetia tui taka an mutta ka hi chuan atu khowar thleng rak chuan an har hlom mang lo hlea chuti ani hni na tur an han man tran le lai chuan za hre ka le ral bunga te chu an hanin ron lea he mini hi chuan buba hi an hmuto nge dona an hriata wangin an sak tlang chip var vo te chu lungpui sang sang kar atang te chuan an thlir to a chuta ni chu ma nge ya chu an rot ta nge ni za hre ka tong nu arang chu ral bunga chuan a han thut chila heta an chet lak dan tur an rele ta ka hian an chu thing la nei ang te chu an bar nuwa man mo takin amania an koi te ve kha an ko sang le ta a heti anin then fel le ta ka hi chuan ral bunga le dar khu patepo thil poimo in shilin anin bele sup to a heta hian ral bunga chuan buba hi kan chak loka khian an om to nin alanga an ni za hre ka te ho khan nimin tlaya khan a ek thar an hmu to wangin an chui fu donin an hreta ani khamo buba te hi arwalin lungkhokrok kara hian an lo om dona chuta chuan arwal zinga alien ber chu kamasak ber tura ruat lok ani ti shadonia za hre ka hi kuthlak na saber tura ruat ania
ani hian aka vele keini ho hian thalle silain kan lo ron don ani a han tia heti ral bungan an che dan tur a han hril hnu hian chakjokin an han kal so chowa tuk thon bar hun om vela meu chuan an kal to na ai ma mun lo om kam sang tak tak lung hun kara in chong chho zai zui tam zeta chuan an lut chhota ani chung lai kham kar te chu lung hlir ania ma se apang chowa te hian lung to lot a om thlu awangin chung terapa vuan chuan an lon tanta a ma se heng lung to lot te hi ke khat nga theina tok lek leka lian ania chu mai ba ka ra piel hlo zongin tlak thlak lo poin heng lung to lot riam tak taka hian vun pui hong hak hak khopa in tai liam aul hle don ti hi alang reng maya hei wang hian an han ra le an han von te reng reng chuan an fim khur angai hlea heng kham te hi hel na kong aw miau lo awangin lusei pasal thakho dar khupatan meu po hian helai mun meu hi zong ro thap ngai ani tak meu mai ma se heti chung hian mi hringril ru kho dar khupa hi arleng nam pasal tha te hian an khan lo lamma ani e ti thei khopin awak kai chak tlak maya heta meu hi zong sapuila ama nge in athal ta huang mai bok nen dar khupa hi arleng pasal tha te hian an thlek zo zo hloma chuti anni havin an thlek zo zo reng lai chuan ral bungala koi nei tha inti fashanin aki khui reng maya ral bunga hian dar khupa hi tu ma hian an tluk lo zia a hmu tok to wangin he nau kalo chhar ta kher kher hi zong kawati fu ruwa e atiril ruvong vong to ani chu kham an han kai chho nu chuan lungpui kar chep zet kara an han lut lea hemi hnu hian an chung lam zel mun sang zet maya fere san hun vel to a chuan khuwa an han chuan ta a chuta an han hoi deuh ta ka chuan an jinga pakhat chuan an chung lam deuh hlek hla ang reng fea lungpui ding zum veuh vo kara an save buba rol lo tla te chu a han kok va a chu vele dar khupa poin chu lam chu rang taka hoin heta chi hian lu sei pa dar khupa hian ala hmu ngai reng reng lo salian zet mai arleng namten buba tia an sei mai chu a han hmu ve ta a buba hi ate deuh te chu adum an nia alien deuh te ero chu an baksam ni om tak mulbuk chup mai chin chu abuang thur maya hei mai ba ka ral bungan a soyang chi khan a pachal rual te ki chu azar zongin tangphel vel zet oma thuin azar phei duai maya heta a han hmu chian hnu hian dar khupa hian an kilelam atanga te hian patling hlam ain a kilelam mor hi a thui donin a hretlat maya chu mai ba ka ake te chu achum bat maya atlang puin an hmul te hian lei atok phalek leka alan wangin an lang chum nal hle maya an ki la hi achan ve vel chung lam chu tumpang ki ang main a eng kul mai niin a hria heta meu hi chuan heng sa te hi tumpang chal aya an ro pui lo na hi a omin dar khupa hian a hreto bik lo ani buba rual an han hmu ta ka chuan arleng pasal tha te chu an hlim hle maya heti lai hian an jinga pahnih te phei chuan an rin phak ba ka huai sen dar khupa chu then tha chunga phun ni chungin an mel shak maya an ni pahnih hian dar khupa hi che fu hle se an du sak nin alang rio maya heti an ron mel le zo thin lai hian dar khupa la in alo nui ve sak boka chuta ral bunga ho chuan an han chowa heti lai hian an rala buba rual tlapna hnuai maya chuan zashe kale akoi te po kha an lo tom thap to a ma se zashe kale akoi te nena anin kar hi al hla deuh hlea hei wang hian ral bunga hian zashe ka te ho chu va po thuak se adu awangin khochak hoi chuan an kal ta zela chhun lai kai chho vela chuan zashe ka te ho lo tom khom na atanga mautlon thum om vela hla chuan an vathleng ve thuaya heti anin au phak ve ta ka hi chuan ral bunga chuan ngopui hnuaya an ram hrui chha te lian fe mai chu a han phel tanuap nuapa heti la hian zashe kale anaw te ho point ram hrui an ken chu an phel buai ve hlea reilewa anin pe ta nge ni zashe ka nge chuan asilai nal fashan chu lungpui pakhat chunga a han chuang ta zai maya chuti lai chuan ral bunga point asilai chu amei kai tin ran chung chuan lungpui chunga a chuang va maya
heti an hotu te pahnih an in rin hle tawh lai hian midang zawng te chuan an thal te chu an kuai ta sap sap hlawm a reilawa za hrek a si lai chu amah pawh hliah vek thei khawpa khuvar luih khawpin a han puaka chu vele buba pachal sawm aya tam mah te zinga pakhat chu a dinna lungpui karah chuan a bawk ta rup mai a chuti a bawh tak rupah chuan arleng hnam pasal tha te chu mihring ni khualo tak an ni e ti tur khawpin an rak ta chiam chiam mai a heti an hotu pa in a kap fu hle nia alan ta ka me hi chuan an ni tan zong hlima zuan na tham po ani chi mai chuti an ra kar laka chuan ralbunga po arak ring ringa atang hot hi ani maya ani hian buba pachal hi atlan son thula kap zui ve zot tura aloin peisa phan laia kanun ngai ni om lo taka abok tarup mai hi alom viu maya chumi hnu reilawa chuan an zinga pacheria thel thol panga te chu silaya ri kruala buba rual tlan dar hukna lama chuan ramsui keng chuan an han lona heti an lon lai hian buba pachal chu abo na ngaya ala bok run reng boka heti lai hian ral bungate zashe katele dar khupate ho chu an vai chuan buba an ka thluk na zon noilama chuan an vak lut sap sapa mi panga lon chota te hian ramsui hian an ron khai thlak nuwa an ni ho hian noilama an lo chel don ani arleng hnam pasal tha panga te chuan buba pachal tluk na chu an hnai chho ta hlea heti an ve chho lai hian akha tokin ale che theyangem ti hi an en fi thin nge ni din zo zo pain thalngul chu an koi zo zo rang boka ma se buba pachal hi ache ei lova ei wang hian an ni panga hian athingal mai ni in an hrerio maya heti lai hian athisen la atluk na lungpui kara chuan aluang sen nguai maya heti khopa athisen abuak tama wang hian an ni panga po hian kanon nga ya hian an ruat ta lem lo ti alang reng to maya ma se buba pachal tluk na atanga mautlon om vela thui an lakai chho lawang ti a chuan buba pachal lian em mai chu aron ding thuta heti aron din rual hian lungmun pang chowa anuilam atanga ron ve tu mi panga te hi aron chuk phin tamaya chuta meu zong an ni panga chu lungkara te chuan ate theiang berin an tom nga sok soka ma se heti khopa an tompil chung hian an zinga pakhat chu ala thoi thuak maya chuti an ni panga aron phin tlang thlak nu chuan mengsen room chungin hnuailam zela aron kho thlaper per maya heti aron phin thlak zel lai hian lunghriam tak tak te chu aron pallum thlabuan buan mai boka chuta meu zong za hre kamang ang chu ring taka avin atlan kual na satamaya heti biru vek tura a au kual tur lai hian dar khu papo buba pachal ron phin thlak zel na zon persan zong chuan tlak lama akho chuak ve zok maya heti apetek son hnu lok hian an lo chan na hmun nge hi buba pachal hian aron thleng thata ani chalbura chuan hmun le hmuna buba pachal a han hmu ve meu zong ro pui hi atingang maya buba pachal hi tumpang ai po alien ani hi alin a hremaya chu mai ba ka amit meng sen room mai te chu a hlo om danglam khermaya amhulla chu amhuna meu chuan a che zonga a che so mai te chu aro pui ti pi lam hi ani hot maya chuti la chuan rem manglova thupil ralbunga chuan a han tin velea heti anin atin la hian buba la hian an rim chu a hria ti hairua lovin lungkar leiro takte chu a kemalam chuan a hai tur maya chuti a in hro saklai chuan a hnar te chu tuiphu chuak de oi khopana sa chuan a phit thum shruk maya heti lai tak hian ralbunga silai chu a puak vele ta a ma se ralbunga silai a han pu hnu hian a hnuailama chuan buba pachal chu a tol lut zup maya heti atol lu na lai hi khamin alo dan ta ka wangin kham kowa adin le dut lai hian midang zong te chuan an thal fang chu an thla vung le ta zok lama ma se a omna hi arem to lo hlea heti a thal fang an la thla mek lai hian khama chuan azuang thla zui tamaya ma se he azun thlak na kham hi asang lutuk lo thunga ma se heti khopa akol to hi zuk vele tur hi chuan a hau tak to don ti hi a hriat hle ani
ral bunga chuan dar khupa chu aron mel zuka akhai nawa helama hian ron liam thlata ula ki za hre ka te ho po helama an ron tol thlak tak khimo kan hnuaiah zel khuan kan vai hian kan liam thlak angaya he salian hliam hi kham hnuaiah khuan ain so silong le to tura ka ngaye he saki hi puka kan hon ngei angaya hemiti tur hian keile ka koi keini ho bil hian tranpo kan lak angai hle ome a han ti supa chu vele dar khupa chuan in se ru rum ul chungin ral bunga chu a han thlek vuta chumi hnu chuan arleng hnam mi te mit muwa hoisen taka chet lak tum chuan an thlang lama chuan aliam zui ta ani kam hnoi an zuk thlen don hnai chuan buba pachal zet chuan aron thleng thlam hasa tur chu alo mel sen rum maya tuna hian buba hi lungpui pahnih in kara ding hau chunga alo toma wangin khama hian azuin so na lutuk lo niin alanga heti lai hian za hre ka te ho po anaw te ho nen lungsang sangkar belin an ron chuk thlaman mo na samaya anni hian an tum mun takhi ron thleng tur hian mautlon som do na thui an la ron kal angai thunga chuti lai chuan ral bunga po chuan buba chu hnai taka tin tumin a han ve thla a ma se heti a ve lai hian buba chuan ron phin tumin a kemalam king ni chu a thai chok le ta tur maya chu vele dar khupa chuan hoisen takin noilam deuh hreta a han ve a heti lai hian arleng hnam mi ral bunga zui tu te khan dar khupa che dan hi hoisen thlak an ti deuh nge ni kuk deuh rai chungin an ron thlir thap maya ma se heti chung hian dar khupa nge lusei pasal tha hoisen le rorum chuan naizo ka a han ve le a heti a ve chho zel lai hian buba hian ani hi chu aron mulo niin alanga chuti lai chuan chaklama la za hre ka chuan asilai chun rem mai na tur zongin aron in dap chop thlana samaya heti lai hian anaw te hopon za hre ka hi a hnung lam le sira te an thalngul le feite a in ring chungin an ron thlop thla a ma se buba omna hi za hre ka omna atang hian ka arim lo hle a he wang hian dar khupatan chuan a le lu chho thei chuan nai taka vein ani tan hi chuan ka arim thei donin a hria heti lai hian a chaklama tangin ral bunga pon aron ve nai thla ve le meka tuna hian za hre ka te a in dar bunga te ho hian buba pachal hliam hi an hnai to zo ka wangin an tan hian a hnuk chat thei tu ni na hun tha ain hong chiang viu mai za hre ka chuan muang changa ron tol thla zel chung chuan aron ve hnai ve zela ma se mautlon thum om vela kham hnuai alaron thleng lo tia chuan ral bunga silai chu apuak ta dop maya chu vele buba pachal kol zet mai chuan ral bunga silai ka na lampang chu a thoma tang chuan a chui thiam nge ni chak zetin alim phei tamaya heta hian ral bunga omna hi lungpui pakhatin lo dang lo sela chuan ral bunga hi kham hnuailam zela chuan hlataka a phin vor thlanol mai ome chuti ani aloin pen him thei ta ka chuan buba chuan anung lama anaw te ho dang om chu a han bitum le a ma se anni ho hi buba len thei lo na la ya zel lunghun kara an la tom awangin buba hian aduangin awaching hlei thei lova chuti lai chuan dar khupa chuan chak zet main api lama tlan phei pa in a han ve phei ve le a ma se hetia buba lim phei hian an thian dangte tomna lai lungpui te hi khoklok lok khopa a phin phei ta ka wangin dar khupa tan po hian ka mai arem talo hle a ma se heti chung hian lungpui ki hriam tak te chu poisa lo zetin chak zetin azuang lim phei zoi maya chutiang khopa tumrua a han tlan ta ka chuan mautlon khat om vela hnaya chuan awa thlen chil thei ta a heti lai hian buba hian an thian te zinga pakhat lungpui hnuai puk deuh laia tom chu phin thlen tumin a beina samaya he palu thoi thuak hian buba pachal hian akin apir thoi leu zoi maya heti lai hian he pa hlau hi a khurin a trap titi hi ani to bermaya chuti lai tak chuan dar khupa chuan abul maya lungpui lian zet mai
aduang taka buba a hmutur lo dang tlat tu chu tlak lama helin chuti avalor rual chuan a thalfang chu na zet main a han thla ta a heta a thalfang a han thla lai la hian tumnei ranin niam taka a thalfang hi a ko chuak zok maya heti a thalfang ko chuak hian a tumna hmun tak buba zak do ding lam tak chu a thil ta chat maya chu vele buba chuan rang takaron le hoin aron kap tu omna lam ni om chu aron chui phei vele vata heta chi hian chaklama ralbunga po asilai so lai nen atlan che chho na satamaya chuti lai chuan za hre ka le anaw te po kham hnuaya chuan aron tlatla ve vek towa ma se heta aron phin let phei hian dar khupa loin phenna lungpui chu a phin kho hlok nuwa kham hnuai taka za hre ka te ho ron tlan khom lai chu aron phin tlang phei le ta a ma se kha chena ta to buba lo be thang to za hre ka le anaw te chu in hril chuan ngai lovin buba lu len theilo na lai lungpui sang kara an tompil le man hlo maya ma se heta an tompilna hian an jinga pakhat chu atran mun arem talo deuh nge ni leishula alu a han thlek buk ruala a han pir chhoule lop rual chuan chu pa chu aron leng chuak tanul maya he parun leng chuak hi sang taka akang nol maya heta china meu hi chuan dar khupa chuan chu pa chu an hnuai zel lunghmuna chuan ain so hlum ngei don ti chu akut zung chal a hriat chian tlukin a hre chiang ani taber maya heti lai hian buba hian azak doa aka na hi a chet fum pui ve hle thunga tuna hian arleng pasal tha te hian an thal te nan kapin an fei te nan kho ve hle chung point dar kupan azak doa aka na awang deuh chau hian buba hi a truana fum deuh chau nin alanga he wang hian buba truan that ziele a tor chel zi hi dar kupa hian a hre chiang to hle maya chu wang chuan phim khurzo ka velo chuan pong basangam chu adu tabik lova ma se aril rufim zat hian buba beidan tur hi angai to chu tir le thuaya heta chi hian kham hnuai tuna buba in tran alalak mek na chung lam sir dewa chuan a han hel ta a chutirem deuh zo ka a han lu lai chuan za hre ka le anaw te ho poin an tom hun atang chuan arem danin ka tumin an bi na samaya ma se anni omna lam atang hian buba hi athluk vum thur mai lai chau hi alana wangin anni hian an duang takin an ka phlei thei reng lo maya chuti lai chuan dar khopa ero afin na chuan chu salian zet laka tanga him si tura khampang phei zela lungkar chu abel phei zai maya chuta adu to ka hnai a han thlen china meu chuan a thalngul lian zet chu rang takin bial pop khopin a han kuai le ta a chuta a thalngul a han thla le zet chu dar khopa nge afin na chuan a hming thatna ai tur aron hrin chu asak le ti alang chiang ta hlea heta hian buba hi atak sadanga kap lovin among le aser in kara chi chuan a thalfang chu sum ni vel chau apil love ti tur khopa thukin a han kap lut tamaya chuta meu zong a ko chung thleng rok maya thalfang lut ta chu buba chuan aturna ta hlea heta china hi chuan che hlei thei lovin ading sai tangur maya chuti aladin sai ngur lai chuan a thalfang kalu na ma sasula chi chuan dar khopa bok chuan a thalfang dang chu voi thum lai a han kap lut lea heta meu hi zong heng lai ram chin bial chung zonga salien le ro pui bermai buba chu lusei pasal tha dar khopa thallaka chuan atlu on taruai maya chu vele an vai mai chuan kuk chu chungin anon tlan hnai supa heti lai hian dar khupa chuan lusei pasal tha te ti dan takin salien le rap thlak zet mai buba pachal rap run chung chuan tumpang hla do chu a han cham ta a chuta zet zong arleng nam mi te chuan mak anti em maya heta akho sakdan an en mai pi lama hian tuna zet hi chuan lusei pasal tha dar khupa hi an ni ho hian an ngai sang ti pi lam ani hot to maya heti lai hian buba aka dana hian afin ziela za hre kar hian a hre chiang em maya ako chung po hak hian voi tam kap ngat lo sela chuan buba hi alakol hliam hlo om don chau ti hi za hre ka ngai dan hi ani reilova an vai chuan buba ruang bula chuan an ron thleng khom ta veka
heta hian an hnam mi te ser le sang tin zashe ka chuan mau thei te reuh te a engtui emaw a pai chu buba lua chuan a han thlora he mi hnu hian a vun chu him takin an han lip le a chu mi hnu a aki chu a chal pheng telin thiam zet main an han lata a chuti an han in pei khat hnu chuan asa te chu mi pakhat zo tok zel turin an han pholo le a he mi hnu hian an buk lai ta ami kha po thlak tumin chulaya chuan buba sathir chuan an vei tuak ta seka heti an thir tak fe hnuah hi chuan tlai ni tlak don roya chuan an thir zo ta hrama chu mi hnu chuan chu an buk hluya po chuan ri mun bel le tamai lo chuan tlang bul thut ngo pui china an buk kha thlen thlak le tumin sathir reng reng chuan an buai le ta a atuk jing khowa rual vel chuan an hanin thir zova heta an han zo ta ka hian mei pui chepin asa te chu a thei angin an han ur le ta hlu maya chuti an du to ka an han ur fim hnu chuan zashe ka le ral bunga te chu an han in ron le sup supa heta hian buba sa sang tha tra lo hem tu pol te chuan eitur an pei hnu lama an puk lama ho chu an rot chu ani zui tamaya chuti lai chuan sa sang hem min vel chung chuan an nau te ho chuan ram shui te chu an lo lakhom ve meka heng an ram shui la khom te hi thiam tak main nang hlai anga an hlai vek nuwa bom an siam ta a heng bom an siam tam fe te hi mi pakhat phur tok tura lian ani deuh veka hetianga an nam kho sajia mak zet mai hi dar khupa chuan a en reng maya heti la hian dar khupa che ve tur hi zashe ka ber hian a phal lo top maya ani na taka chuan hetiang saro pui ka ni khuwa te hi chuan a kap lum tu ngei a hnuk chat tu ngei chu ramlama chelo tura ngai an ni awangin zashe ka hian dar khupa hi a chet ve a phal lo ani ber mai buba sa sang tui hnai zet mai hem min nen tlai tawng reng taka tuk thuan an han bar ta ka chuan buba sa chu dar khupa chuan alo tui hlein a hremaya heti la hian an ni ho arleng hnam mi tala hian asa hi an he in an ei thei em maya chu mai ba ka kham tikni nei lovin an ei reng hi an ringot maya heta meu hi chuan dar khupa chuan an hnam che zia le an mi zia te chu mak ati le ta em maya mase an jinga hian tal tam tulanga an hnam zia rang te hi a hretul tul don ti hi angai tu dan ania hei wang hian an khosa zi anga khosaka an ti anga khosak phot mai chu atum dan ani tuk thuana tan buba sa hlang ngot mai an han ei zo chuan kal an han tin tua heti lai hian an thian pa ruang la kha a ruang chop chopa hon lovin a chal vun le alu chip vun chu olsam thekin an lamaya chu alu chip vun chu feimora an kapar wa maya heng an khosak dan te hi dar khupatan chuan makti lo rual ani lo hlea mase heng zong te hi makti tak anga lang lovin abi liam ve mai maya heti an khosak dan a hriat bel hle lo hi zongin nakin zelatan dar khupatan hian chet a har sadon riau rengani chun lai kai trep towa chuan an vai chuan an bom rang thewa chuan buba sa chu khat platin an han benga mase an vai hian mi somli don an ni te nen he saro pui zet sa hi an phur seng lo top maya an chu ti ta ka chuan an hnam dan aniange ti turin lungpui mun online kar rem lai chu an han lai khura heti an lai khur nu hian heng lai ngo pui kara thingzar na te hi an sat khol le ta treu maya heti an thing na an sa khol te hi chu an lei lai khur chunga chuan an han pha dupa chuta an pha rema chuan an saphur sen lo te chu an han chung lut tamul mol maya chuti an sun lu nu chuan a chung lama na chuan an han khu lea heti an khu le nu hian lein an vur le nuwa a chunga chuan lungtum tam fe mai chu om chen dona vum khopin an han tiang khom le ta a chu mi nu chuan an vai chuan in thurual takin an puk lam khan pan na rem lai an lu na lai ngei pan khan an han chuak le a heti an su nu ara la tang hian an nam te dan ang bokin za hre ka chuan an su nu te chu huai mi ten an zui lo nan ati aniange ti turin chulam hoi chuan mau thei te ro te a atui ken kha a han phu le sar sara
chu mi hnu chuan chak takin an omna tlang puk lampang khan pan chuan an kal zui le ta a hetia chak taka an kal hnu hian an omna tlang pang bul thut chu tlai ni tlak rual chuan an thleng chu ani le tamaya mase an kal chak em awang hian helai tlang bul thut an thlen hi chuan an ha tlang hle a hei wang hian an ha zia hi hriain zashe ka chuan hemi zan hi chuan an omna tlang bul thuta hian ri a rot ta a chutia ri an rot ta ka chuan ri hmun hul deuh tur te an han siam le a hetia anin pei khat hnu hian buba sa chu zanri atan chuan an hem hui le ta chu mai ani arleng nam pasal tharul jing thota te chu an rak chul maya heti an sa hok la hian dar khupapo thatho takin buba sa sang lian tak tak an lo hem tlor si na bula chuan ading pir vu maya reilawa ral bunga chuan zashe ka chu a han besupa chuti anni pahni anin komla chuan zashe ka chuan dar khupa chu aron mel le zau thina heti annin an ron mel le zuk thin la hian dar khupa ero a om ngain a om lui ve ngata he alu lul na ze pui lang tlat hi zashe ka hian a chik pha hlea chuti la chun midang te chuan an sa sang hem lai chu kukra irai chungin an toi thuak loma heti an du to ka an han hem hnu hian na thiela an hem sa chu an han thet mui vut maya chuta zashe ka chuan an tong chuan an nau te ho chu a han ko thata heti an ho tu pa o an han thria ta ka hi chuan an vai chuan tuk thuan ei tur chuan an loi khom ta a reilawa an hanin peya heta tuk thuan an han bar kham meu hi chuan an puk chu an thleng don tabok nen an nam chin dan zelin an ri mun te chu thingna te chuan an khu in an sil nual boka hemi hnu hian zashe ka chuan an puk omna tlang ngei chowa chuan ma an hruaya heti an han chho lai hian an hlim viau nge ni an saka lulian le ro pui zet chu an sep chho vu maya hetiang renga man mo si le zau thawa an kalta ka hi chuan nitlak rual chuan tlang chhip lung mun chu an thleng tamaya heti an puk in tran na lai an thlen ta ka hi chuan an sa hok zual na sale ta hlea heti la hian nu nau te le rol thar te nu le pa te chuan puk lu na koton tira chuan mei chernen an lo muak thup maya heta meu hi zong pasal tharol te chu an kuk le ta chiam maya chu mi hnu chuan in thurual zetin puk chunga chuan salu zon chung chuan an han luta heti lai kher hi chuan dar khupa meu po hi a hlim ve hlea reilawa tlang chip chu an han chuak chowa heti lai hian khuala a thim chian to wangin ama zong aya na sain mei cher po an lo chi eng rui maya puk warlaya chuan an han luta chuti an han lu hlota chuan puk chunga chuan arleng nam nula te le tlangwal te atara zurin khokhat mihring zat ngot tur chu an lo lam lui maya heti an lam lai hian pathen khatte chuan zupeng an ron choya heng zu te hi hai te re kuak lo an nun lam chau re kuaka an ron choi nam wang hlom maya chung zu te chu pasal tharul te chu an han tula heti la hian dar khupa ero an tul ve ho lo maya ma se heng te hi an nam chin dan ani ome tin dar khupa chuan a en liam maya chuti a thli reng lai chuan arleng nam nula vun ngo zet te chuan an ron mel zo hlom boka chuti an en bing deuh lai chuan thok le khata patling pali lai hian dar khupa chu an ron choi tora heta an han sep vu lai hian dar khupa chuan an choi moi dan chu lu seimi te ti dan nen ai nang hlein a hriau to maya ma se heti an choi lai hian thla tamei lovin pu ka zau chunglama chuan an zon chho ta thuta heta hian amma loka an kalna puk chuan chungjok zola khan an ngat ta chawa chuti la chuan ral bunga point aron thut pui thuaya heta savun hlai taka an lo pha sa a an han thut tir lai hian midang zong te chu an sira an dingoi ngal thapa chuti la chuan puk chuan hnuai lama lalam le zai thom te la chu a ring hle maya anni ho hian lu seimi te ti danin khuang le chep cherte an mang ve te tlat boka chu mai ba ka ropum lian tak hi alaya an vera chu an verna zona chuan eng hrui ematak ani e ti tur dum tlehlar mai hi an thlunga
chu hrui chu engsa emotin hian an khevin an ka chuan an khap phone hler hloma he an ro thei tum thawm choi taka khuang an benri te hi mak angreng taka nula ho te zai chuan a choi hle a heng an khosaji a han chi ka hi chuan dar khupa hian heng hnam te hian an hnam lu sei mi te zirang a pol ve hlein a hretlat ani dar khupa thureng chu midang te chuan an din hual taya heti la hian ral bungala asira a thuki khui maya reivak lova chuan an lalpa mukindong omna pu ka tang chuan mukindong nge chu aron chuak chut chuta anunga chuan mual kil te chuan an ron zui hul boka chuti ani aron chu lai chuan tlangwal te chuan an lalpa thutna tur chu an lo chhop sak soka lal mukindong thutna sira hian thutna dang pahnih hi ading le veya an chhop ngal boka chuti a thutna tur an han chhop rem tia chuan mukindong po chu aron thleng pheya heti aron thlen phei lai hian asir ton amul kil te po chu an ding ngal thapa chuti an ni mual kil te an hanin rem fel lai chuan mukindong po ngoi rengin a thu vau maya heta a han thut lai hian anung chia ron kalve anin cheina po me chedang anglo taka uluk taka siam ni mai oma lang pani te chu dar khupa chuan a han mit sir zawa ma se chuti a han en thuak lai chuan ral phunga chuan aron ngok zuka ani lalpa mukindong so athu pek ngai chang to khai a han ti supa chu vele dar khupa chu akun le ngal thuaya chuti akun nu chuan engkim chu are ta thuap maya tuibur muam da don an kun tak reng lai chuan lusei pasal tha dar khupa chuan aning man hlea hetiang te chiamin an hnamlal te an song bola an laka an khup ngai lem lo awangin angai dan a pel lek to a ma se chuti ain peru fan to lai chuan mukindong chuan a o aron thian kura heta athuron sei awang hian ralbunga chuan lal chu en turin aron tita a chu vele dar khupa chuan lal mukindong chu a han en ngal chata heta ava en lai hian mukindong hian an hnam lu sei pa vai bel ang taka siam ma se adon chu koi deuh hlek ni si chu alo pak tuala chuta asir tona thu meichhe te chu a han en le a heta chi hian lu sei pasal tha dar khupa thinlung hi lal mukindong veilama thu tleirol mel tha le pian duam eltiang mai hian ala ta chat mai le he tleirol hi avoi khat mu na ania he tleirol ba ka hian lal mukindong dinglama thu po chu numel tha zet mai avun la anung ser le a upatna alang velek lek chung poa lu sei pathloi rual te en nin lo tur khopa duam ani chiang kher mai lal mukindong aron tong le lai te chuan a veilama tleirol thunu hnap mai chuan dar khupa chel chu asal hne hle hi ani to bera he tleirol sambunal zet mai amai fang zong le abeng no zet mai lang pophek khopa achi pa azil hnap mai le akil khom na do kil tlenal zet in thiat wa mai hi dar khupa mitla hian acham tlat lo thei to lo he tleirol hi anara zum wat maya he anar zum wat choi zet hian amit meng fi anal fashan mai le amui noi lam phir phek mai te chu siam tuin adu to ka asiam ni mai om hian ain vu adik thlap vek maya he mai ba ka hian avun amam nalin ango chek maya heng amit meng moi zet le amai vel in rel bol dan nal zet te hi anaw tram play ko pirla mai te chuan a choi zol kher mai ma se hetlei rol hian savun havelovin ponem takni om hi fual nalin a hanal maya chu akor fual nak chu akong fek bil tai mai thlop zai mai chuan pon them ni om tak ma se uluk taka cheini om tak hian a hreng fek rat maya he ein cheina ang chi hian mukindong dinglama thu nu pakhat po chu ain thuam ve thlar boka heta china meu hi zong lu sei tlangwal chel hi he tlei rol hian a boi ngal tlat ti lo rual hi ani to lo dar khupa chuan mukindong ala en ran chung chuan amit sira langreng dar chuan kite pasal thatam berten lasimel that zia le pian thiam zia an hril fak ai po mel tha le duam nia a hriat chu amel chak thin hlea ma se mukindong hian amita tak aron en ve reng ba ka mol kil te hian mitla lek lova ama lir an en thapawang hian amit chu alason mai ngam ri lo ani bera
hetia lal chau en tura phut po hi ani renga tuna hian lal mukin dong fanu nei chun le lal nu te hi midang te po hian an en reingam hlom tlat lo chuti la chuan mukin dong tong le sup thin chu ral bunga chuan a han hril fi zela ma se ral bunga tong le lal mukin dong tong po hi dar khupa hian athil hmu moi lu tu ka wang hian a hramang lo nge ni athin lung mit keu tlat to chuan arleng lal mukin dong fanu chau chu a en tlat rang maya chuti angoi ro rang la chuan ral bunga chuan aron thlek le huwa lal mukin dong hian a be sei aya ichet na ro rum kha mak ati thu te an nam te zinga hian pasal tha khau berni tura adu sak zia che a soingun vio mai sapui le buba thatu ini na hi mak ati hlea kha ichet na kha choi moi phu hi la a hriat thu te po a soi tareng ani hi a han ti le a chuti la chun lal mukin dong chuan seki chei moi nal fashan mai aron choi chuak ta vuwa heti ani in zu a choi lai hian mi pahni te hian darbela zu ron choin aron sem zui ta boka chu an zu sem chu mau manga siam ni om tak hian an thal ngau ranga heng an zu thal sa te hi sekino an ron pek ngal zela te chuan an chung liam ngal mol boka ma se heti la hian dar khupa ber chu an ron sem kan ol sam le ta eta heti an sem kan le tak dei la hian mukin dong la chu ala tong sup renga chuta zu chu an han sem chuak dapa heti an han sem chu nu hian lal mukin dong chuan a seki choi lai chu a han lem takhula chu mi nu chun abul maya zubel atang chuan a seki ken lai khat liam zoi khopa tam chu a han thal lea hemi nu hian dar khupa lampan chuan a seki choi lai nen chuan aron kal pheita ani lal mukin dong chu dar khupa mazona tak chuan aron dinga chuti aron din vung nu chuan zoi supin engemo a han soi le a chu vele azu choi lai la choi vu chung chuan ral bunga chuan ding turin dar khupa chu a han hril supa heta a han din rual hian lal mukin dong hian a seki choi lai chu akuta chuan a han hlan ta a chu vele mol kil te le akal pui pasal tharol te chu zashe ka ho chuan an lo aw ta dura heti an la aw la hian mukin dong chuan alu a han budeu dura chuta aron hoi chuak le a heti aron hoi chu le la hian voi khat a phun le ta supa chuta chi chuan ral bunga chuan zoi supin iseki choi lai kha khiat ro khai aron tita a chutia thupek adon ta ka chuan dar khupa chuan a seki choi lai chu a han khiat khola chu vele midang zong te chuan an seki choi lai chu an lo tlak ve ta tluara heti a tho khatna an han tlak vek nu hian zutui tling sem tu te chuan zu bel nen an ron in chop nai le a heti an ron kalkul le lai hian an seki ruak to te chu an ron chhun kha sak le ta vek maya chuti an ron sem nun le lai chuan lal mukin dong chu a thupna lama chuan a han let le a heti lai tak hian dar khupa chuan lal mukin dong a fanumal duom na hlirin adu sakbik emoti tur khopa duom chu avamel le tange a ma se heti avathlek le zo lai hian hetle rol hian hnuailam alo en kalmaya heti la hian lu sei pa ngei chithla lo tura til re ni tabik lo dar khupa hi a hun ton hian a khoi che ve vi avani an nam lu sei pa zu pui aya thlum dang lam zet a han khiat tak khala chuan dar khupa pum chu alum ve phal to maya he zu hi lu sei pa zu pui tuitling ain atakin a tho dan la anem nak mai ti hi dar khupa hian a hre chiang viau to a he wang hian arleng nam te zu thlum dam mai le mui hiang mai hi alem ve tanuala heta me hi zong lalpa mukin dong ho chuan an butak luk maya ma se heta an kai tlan hle to lai po hian lal mukin dong ti lo midang te hi an tong tam lo hle a tuna hian lal mukin dong hian lu sei pasal tha hi choi moi na ursun zet a man miau awangin lawin rol ve vak hi tu ma hian an tum lo ni in alanga chuti la chuan hnuai lama po sapui kilom na hun chu ala tang tha et hle a an ni ho po zupui nge hian a ur phur nge aniange ti alana wangin hemi zan hi chu an tleivar donin alang ta hial maya chuti angai tuana a man khiau rang lai chuan arin ang takin puk chuan hnuai lam atang chuan patling som thum lai mai hi an ron chho tham thama
heng mi te hian lu sei pa si sep ni om taka hian an saka buba sa chum min sang lian zet te chu an ron chawi khu chho vut maya an ni ho hnunga hian nula rual mel tha zet som hnih vel hian eitur dang an ron chawi chho ve mek boka heti an ni ho an ron lan ve le hian lalmukin dong hma chuan lungtum lian fe hi patling rual dang te chuan lungthu angin an ron rem ta sota chung an lungtum rem te la chu a hnum hlur maya heti ruai pui buat sainan hian an hmang tangkai hle nge ni an han hun rem ta ka phe chuan ading het tlut mai hian a hriat thei maya chuta chung an lungtum hun rem chunga chuan lusei pa thleng pui let li vela lian hi an ron pha dup maya chung thleng puya te chuan buba sa le eitur dang te chu an ron chung lut mol maya heng mi te hian bu ni om nge ya lang ma se lusei mi te bu fang aya sin hret si hi an ron chhop tel veka hei mai ba ka thleng pui te hi mun som la ya an ron chhop zui le ta a chuta tanga reilawa chuan chung thleng puya te chuan ani na tur ang takin ei in tur te chu chhop zo ani ta thuaya hemi hnu hian mukin dong chuan dak vu chungin engthu emo a cham ta zu a chumi hnu chuan ama nge chuan akut chu aron phar le duwa hetia thupek aron chu hnu hian khaile isalak lulom na roi pui chu I han kil do nang miang te in ral bunga chuan aron hril rule ta ani an saka buba sa thahlang lak chum nen alulom na roi ro pui an han the zet chu apui danglam hlea ma se hetia roi an the lai hian lalmukin dong savano khoi ero khachu anu nen an molkil nu pui te ni om takle nula mel tha tak pani nen lalmukin dong apuk chunga chuan an lut diak to a chuti an ni ho an lu bo nu chuan ju pui sem tu tela an ron lang le thuaya heta hian dar khu popo atho thumnan zu pui khiat chuan abu vele tatlo maya ma se heti akai vai cha to lai hian dar khu pa hian ril rufim ka khi ala thunun tlat thunga tuna hian heng nam te mi zia hi ala zir reng angai awangin dar khu patan hi chuan in thla da chi ani ri lo ani zan a han rei chho dona te chuan an la butluk loma hetiang khopa hun ro puya hian lu sei pasal tha hian amhing la acher lian hle ti hi alang reng to maya ma se hetia zan han re chola hian molkil tele pasal thadang te rui ta deu chu in ko chungin an trin tatlat maya heti an trin tran to lai hian lalpa mukin dong po pu chunga alu to wangin dar khu pachuan ralbunga chu trin mai tur chuan an som rusupa ma se dar khu pachuan ani sapui kap tu chu trin mai ala thiang lo ti te arleng nam pasal tha te hian fiana la an la pek don chau thu te aron soilea heta china hi chuan akha to ka zupui an semle thin po chu dar khu pachuan alo narata zela heti anin anhar zel lai hian ralbunga eroin alaklak pup zela heti la hian za she ka point akhiat tam to hle ti chu hai rual ani to lo zan rei wang lai apil hlek to lai chuan dar khu pachuan ralbunga rui buluk luk reng chu a han thlek lea heti la hian ralbunga hi leya avai bel lang donin a thu thluang duai to maya ma se ani ralbunga mai ni lo za she ka te po an thu sop nul to hloma heti an ra ka an kuk le roi thin lai hian then khatte chuan buba saru chu an la khel long hlom boka ma se heti roi tlai war ngot hi chu dar khu pachuan dik atile talo nge ni e khai ti to puk noilama I chuk te angkati heti shim hi zongin he zu pui hian kan thin achi lang thei mai done kati a han tile supa heta athu seiron chan tuma ralbunga aron da chu lai takhian lalmukin dong chu aron suak le tatlat maya heti aron chu le lai la hian ruimel po aputo chi lo le ngala chuta dar khu pachu aron panding nula heta dar khu pa dara aron von lai hian dar khu po alo dak har va to a chuta lalpa mukin dong chuan aron thlek vuta heta hian engthu emo aron soi nuwa dar khu pachu a han hui zui vuta chuti a hui lai chuan ralbunga chuan aron mit mei le zuka heta ralbungan aron mit mei dana hian lalmukin dong hi zui turin ashil ti hi ashriata wangin dar khu pachuan lalmukin dong chu azui ta ani buba sarau pui zat mai an han tha atang chuan dar khu pachu achan avong lar to maya
heti aming a cherlen tak riawa hi chuan lalmukin dong po in a chik zual to hle a mase he minu hian sapelin an suak le ta ho lova heti an ni ho an chol lai hian pasal tharual dang te ero in zuk chalte an pel hloma heti an ol deuh lai hian ralbunga chuan dar khupa chu aron bele a heta hian ama le a koi bil te chu luseirama an kaldon thu te chuta antana ti ngei tur poimo tak a om thu te aron hrilta a mase heti eng thu emo a hril lai po hian ralbunga hian an thil tum hi ala zep tlata ani na taka chuan ralbunga hian dar khupa hi ala ring pum hlum chi alo ti hi a hriat hle a mase heti ani ralbungan ala ring lutuk lo ti hi dar khupa hian a hrakhiawa hei wang hian ralbunga lakarin tlak nge ya khosak hi atum tlata he akosak tum dan la hi angai to lok sa diama heti atop thlenga azui lo hi chuan athil du hi alak thei hi aring lo ani bera hei hi thil dik tak po ani renga dar khupa hian athil du a chuina konga hian ralbunga hi a en thlak reng angai tlat to wangin tha mai mai la athiang ho lo ti hi angai dan ania hei tak hi tum dan thate anei phana po kha ani renga ralbunga hi atop azui thlen hnuwa an hlotlin huna a that chawang ti hi aril ruwa avon nge em ani ni han liam le hleka hetia hun an nga le hlek nu hian troho tur in trampo khothlang lama ain mung dum le khui ni tin to ma se he hun tak mai hi ralbunga che chu du hun ani tlat maya ralbunga hian hetiang huna hi chuan pasal tha te po ramlama waklova an tom mim hun ani ti a hriat awang hian an kalkonga ti buai tu ommang lova an du na mun thlen zung zel chu adu ti a hriat rang maya hei wang hian an chu hun tur hi dar khupa hian an hnial du ho lova ma se heti lai hian ama ralbunga koi te zinga mi nge te vun a zial that than reng hi an hre su kang ti ero a hlau hlea he thil hi a rauh hlea hei hi a chan ber chu ralbunga te nen hian van duina an to thula po ama a akalna tur atan a poimo miau maya heti ama a tumdan anei ruk ta khieu renga hi chuan a chet po a phur hle to a tuna a che ziela a thupnal kher bok nen ralbunga hawa an chu hun tur mol hi angai to lok ro reng mai ani ralbungan an chu adu hun tak a hril atanga ni hni a han liam le a hemini hian rin lok angein trote po aron ho tangeya chutia thli le ru a tho mup lai chuan ralbunga chuan chu tur ti thupek aron nei ta chia heti an han chu lai hian arleng nam pasal tharual te hian puk chuan hnuai kongka thlengin an ron thla hloma chu mi hnu chuan an puk tlang lian zet pang thla chu an han zo thlangal thuaya heta an chu ani hian ni lengin troho le ru sur hian anuai tange ngeya ma se mi hring ril ru le thapui khau zet mai ralbunga chuan anaw te ho chu a fui so chowa hetia tumna anei nge tak ngai tu reng chunga an han kalta ka hi chuan an omna tlang bul thut tlak thlen thua ka chuan ria buk an sual zui ta a helaya an han ria nu atuk jing taka hian ralbunga hruaina chuan tlang bul thut chu an han pan le a hetia man mo taka an kalta ka hi chuan he mini chhun lai vela hian an puk omna tlang lian zet bul thut hi an lut thlata ani ni somdon an han thangta ka chuan mi torot ralbunga le akoi mi pali te chuan poiram ni nge ya lang chu an lut to nge ti anin hria heti lai hian dar khupa poin arleng nam te ram chin kaina khan hi achin chi a thahle to a ma se akal lam le tuna an let le na lam hi ain person hlea chu mai ba ka an khan zo hi khosak lam sul zela ani awangin awa po hlol na lam nen kha chuan ain kol hlei devin a hratlata ma se helam hi alo him ngei renga henglaya hian poi mi te chu an lo om mang lo awangin khuwa po an lu po ngai ho lova heti lai hian ei in tur ero an tlacham ani ni tina ei wang hian kalkonga hian ei tur om ang te chu an ban zel angai tak meu to a heti lai hian an ho tu pa ralbunga la a sap shrek shrok hle nge ni ei in tur mai hi chuan aril ru ala lualo tila alang renga tuna hian ralbunga hian an ro thazon ba khi angai to lo ti ba khi chu soi tur waka om lo ani
Tlai khat chu tro ho hnuaya chak taka an kal lain triau lui an po ta thut maya hetia triau an han po ta ka hi chuan ral bungamol chu atha aza chung hi ani to maya chuta phurfe chuan dar khupa chu aron kau supa heta an pahnia an hanin biak lai hian midang te chuan lungpui kar an zawaya an tom hul theina tur an lo zong mek boka ralbunga chuan an bul maya thingtroi zet te tan na lai ngopui cha zual na lama chuan dar khupa chu a han koi penga chuta mun hul dewa an han din dun no chuan kamit hi itlun nge ka be se nawa nang le ke hian kan ngai ruat phak ba ka ho sakna kan tong thut theya kan heti lai hian nang hi rin tlak angai ni tuna hian mukin dong hian kan thil du pakhat akola chu mi se chuak tur ero zongin mabak kan nei ani kan nam lu seimi terama hian lu du na mun khat ka neya chu mun chuan ko zon anei ti sema ila hengo kan lu ma saklai hian ka thil du hi kan mulo ani ati ta supa dar khupa chuan ngoi ran chungin alo mel rana chu me hnuwa ral bunga vek chuan rum deuh u laron en le in hei hi isiat atan apoimu ani ti hi hriala atra ange sapui emo ral emo kan tona po kanin do kho tlat angaya luseimi emo poimi emo po ni se kan kong dal tu chu kan tha zel angai don ani kan na vate ho hi khoya ma an petek arem lova vanduai thula la an lo che sual ani poin an ruang te hi kan hlom zel angai ani an tilea chuta meu zongdar khupa chuan ral bunga naw te zinga pani te vun a le tak chu a hre ro to maya tuna hian heng athil kol khiavin a ko zon lamla ral bunga hian a soilan to wangin a hlimru veng to maya ma se an thil zon omna le an vuna an la put theu kok tu omna ngopui omna hi angai to phalo chiang hlea chu mai ba ka he thila midang in nam noi a soite la hi atan chuan hriat phak an ni lo hlea ma se tuna hian atum dan fu zia ero a hre phakhiau to a ei wang hian dar khupa nge a fin na le angai to na chak zet hian a top a thlem pui donin alang riau to ni dar khupa le ral bunga telati ti sup lai chu an naw pakhat chuan aron kova heti an nin buk rem le hul an hmu thu an ron sei lai hian dar khupa chuan an nawa chu le turin a han zai zir vuta chuta hnai zo ka dar khupa chu aron bi le kura hero thate hian kan kut atlantika zong khochak khi rala namchi khatlal ro pui takne na ro thaber mangin kan thleng don ani chuta ro thate chu lalmukin dong anen hian kanin sem anga chu mi hnulama zong lu seimi te jinga keini aya ro thanga tur an ho don lo ania lalte meu ai point sumpai kan nga to nga chu mi huna chuan ke hian lu sei kholian ber kadin don ani ti le nui a han rual takur kura hetia du thu asam lai hian dar khupa chu anui ve suka ma se he thil chanchin hi bangbo tak anga alan du miau awangin ralbunga hian dar khupa hian ave reng ti hi a hre pha ho lo heti lai hian ralbunga ero a fing tok ti hi chiang sa ania tuna hian an ro thazon la chiang faka a soi du lo ba ka ami zia po hian thup ala nein alang tlat boka hi dar khupa hian angai tu bing ber po ani chia heti lu sei patluak thave ve an hanin tau chho ve tur hi a ro pui don kher mai zan an han mutlai te chuan dar khupa ril ru chu akal thui ve hlea heti aril ru a man na sat pau lai hian ralbunga fin zia hi aman chiang tel maya tuna hian ralbunga hian anaw te pathum hi an thil zon tak hi ala hril chiang tok lo tila a hriat hle to a he aril rufin na hian ama hi ain veng sa tlat ti po alan tir khiau maya ma se thil thathui tak dar khupa ero hril du lo eng ang ma se dar khupa hian ril taka engkim a hriat lat awang hian ralbunga hi tlan khal theina lai tur a om nge ya ma se ralbunga hi le khal tur chuan fim khur angai dona he mai ba ka an hun ton hi a hau tak don hle tila a hredon chau nin alang ani dar khupa let thak chuan abul maya ralbunga lo thutung luau chu a han mel zova
heti khopa thim zinga po ani dar khupa hian amit thazet hi aman tlatawang hian ralbunga hi atang rushu mai ti po amungal maya chuti awatlek che tia chuan ralbunga la chuan aron phun khum supa heti aron phun hnu lok hian an thlang loka chuan keipui thankin lian zet hi an buk bul loka chuan aron phecho vuai maya chu vele dar khupa chuan asira athal ngul le amilulak chem chu ahan ban thuaya heti achet phatlai hian ralbunga naw te ho po chu anron che suak ve phat boka chuti an hanin rin thap to hnu chuan an saklama an han lut chho thuaya heti an buk chunglama an wa chho lai hian keipui chuan an zinga pakhat chu aron le zuan ta thut maya chu vele thim zinga lusei pasal tharo rum dar khupa chu achemhan reng maya dar khupa hian atho khatna chu athal fang alo thla man tlat maya heti athal fang athla ta ka hi chuan keipui chuan ami khoi pa chu aliam san vele vuta dar khupa hian kutlo thlak man ngat lo sela chuan he pa hi anuk liam man nge ome keipui liam thlata chu anjuk ngai ven le a ma se heti anjuk le lai hian marlama atlan thla nge ni anaka athal fang put reng awang chuan voithum lai chu an thlang ngo pui thim dur rui hnoya chuan a room zeu ta truk truk maya ma se pasal tharum ra dar khupa thin athok towa he athin thok to hian sapui po chu tha emo bo mak emo atum ti hriat takin azuk le ngat maya chuti azuk lu chil le la chuan keipui ron let le chuan aron zuan le thuak maya ma se dar khupa nge leishu hniam taka alo kun mana wangin keipui chu azuang liam phei thuak maya ma se heti azun liam na lam atang hian aron be phei chak le hlea heti aron tho thumna hian dar khupa thal fang po chu athlok chuak le tazok maya chuta meu zong keipui ron zuang kang le tur chi chu tlak lama chak zetin a huk liam le tatura hemi hnu hian keipui hi are lenta ani annaw pakhat boi puya boi ralbunga ron tlan thlale chuan keipuin azuan na lama aham thoi man ram dar khupa loading run mai chu aron aw supa heti lai hian dar khupa hian aban dinglam aban rek chung che thi nuang mai chu atuai thuak renga reilawa ralbunga chu aron thleng thla a heta anin hmu hnu hian ralbunga chuan na anei le nei lo te chu azot ngun hlea ma se dar khupa chuan na anei lo thu te keipui thom chu alangai chan thu te alo hrilh ve sapa hetia thom han ngai chan le lai hian keipui chu atlan thlazel niin an hria a an heti ta ka hi chuan an nawa hliam tur chu an han boi pui zui ta a heti an han om khom hnu hian an buk lama chu pa chu an han ku ho thuaya an buk an thlen hnu chuan mei chem tumin an boi zui ta chak chaka heti lai hian khosur reng awang chuan nom ro tha mei han lak kaina mai tur la awang hlea e wang hian thing ro then khat te chu akor hnong chin an thel fe hnuwa harsa takin mei chu an nun ta hrama chutia mei enga an han bi chian hnu chuan an nawatar chu alo thler nuala chu mai ba ka atai bor chu a hliam nual boka dar khupa ban hliam la alo zau ang reng hlea heti lai hian dar khupa hi ralbunga hian hoi sen ati hle ti le ache randan mak tak tak te amit fim zet mai te kha angai sang ti hi a hriat hle to a ma se trong kamin a fakdu ho lova tuna hian ami zi atang hian arin tlak ngei donem ti hi ale en ru ani ber mai atu khu aron var le lai chuan dar khupa chu a han tho le thuaya heti lai hian ralbunga po alo har ve to a reilawa an vai chuan an han tho fel thuaya chuti anin pe khat hnu chuan amania an ei tur mu ang an kalpa te chu an hmom le mol to a chumi hnu chuan an zinga pakhat liam tur chala chu ramhul dam doi mang te chuan an han en kol le noka heti an han boi le lai hian chala chuan boi pui angai lo thu te aron sei ve mola anila taka chala hi tlangwala po phanchang lam tak amela po mi pazuo tak anilo ti hria tak ania an heti ta ka hi chuan kal ka pe tok ta e ke hliam mai hi zong cholem tinum tok chau ani e tin kal adu thu aron sei ve ta a
heti an hanin pe khatta ka hi chuan an ria buk chu khochak lam hreta an han chu sana heti an chu atanga reilewa furpui lai po triau kan na ruk ol sam lai tak mai ral bungan a hriat ru khiewa chuan triau lui pui chu an dai ta a ma se helai dai dul po hi alo khau hlea hei wang hian ral le lam dai kai mai chu an har sat lek lek maya ma se mi pa a po pasal tharual the tho ral bung le akoi te hian an tum chu an hlena ral le lama lu sei ram chu an kai ta ani lu sei rama nge an han kai tang chuan ni khat han liam le a heti la hian ram chin thlir thiam le pafing ral bung hian anaw te pali hi khandika hlir akal pui par zela tuna hian buaina ero an tok lo hlea heti lu sei pasal tharual panga fingle huasen rual tumneya an han kal hi sapui point akhoi buai talo hlea ma seral bunga tumram ngo pui hi kalthlenna ni ni lai ala oma hengo pui hi lu sei mi teram laili vela nia an hriata wangin an lu thui po angai donin alang tlata ma se an tumna hian a fui chak so sowa he wang hian ral bungale akoi mi pali te hi an thleng thui viau to a heti an kalding hle a hian tlai khat chu engkho emo an han luta he khuwa in po somsari vela tam omna khuwa hian chopa ngai tak ein chu kolalpa chu ral bunga chuan a bethiam hle nge a ma seral bunga hian he khuwa zanria ero hi chu adu ho lova heti la hian faisa ero tam angreng fe chu an lalpa hian a bok sak hlo thunga he minu hian mar thlang lama an han liam thlea heta hian ngo pui pakhata zan an ri nuwa atuk ni lengin an kal le ta a hetia ding taka an kal le ta ka hi chuan an tumram ngo pui chu an hnai ta nge ni khai le naw te u kan tlak lu na chin ram reng le kan khan zo reng bi ngun to khai kan thil zon hi huai mi te hialin lo veng ma sela mu nge hi ka du ani ati deuh hut reng to maya hetiral bungan a fui so nu loka hian ngopui pakhat thim zet nuaya an han lut lea helai mun an thlen lai hian ni po khothlang tlang dung phena atol liam ruai to a tro ho tur la chu ain mung na sale hle to a hetia khuain a chen nan dona alan to lai khothim rui to nuaya hian buk tur sualin an buai zui ta ani an zawai atana an mun khura chuan an fai sanei te chu an han chuma tuna hian anin khurna lai hi lungpui lian zet pani in karem zet le hul angreng zet ani nge a he an buk nuai loka hian luite vot rai mai hi aluang kera he luite hian a chom tok na vel oma anni ho hi zantam pori anin huam tlang viawani atu khu aron var le ruai to lai chuan ral bunga chu a han tho nula heti ani a tho lai hian dar khu papo an thanglama therlo ilo vein awak chuak ve mek to a reilawa dar khu pa hi aron let le thuaya heti aron let le lai hian kut samaron let ni ma se munma dang lam deuh tak a mu thu a soi hian ral bunga beng chu a ver ngal zak maya reilawa tu chuan chu an han bol zawa heti an por tong nu hian dar ko pathil mu omna lama chuan an lut thlata ani dar ko pa kong tum hlui zat mu na chu an han hai faya ma se heng kong tum ni oma lang te hi na thel le leidurin thuk tak taka abo vek to hloma heng kong ru hlui te hi han hai uluk deuh chuan lungpher deuh chunga te akal nin alanga he mai ba ka hian he kong ru hlui ni om tak hian an lu nango pui hi aril lama akok zon deuh ngat poka chuta meu zong ral bunga chu a phur hle to a heti a hlim sur to la hian akut anuai lo le a mui te chu a toile vut thina chutianga an hanin chui tak hle a chuan chhun lai an hanin chui pel thuaya he mi hnu tlai lama hian kongru hlui ni nge ya lang chuan mun thim zeta a hroi luta a heta chi hian an pi maya lungmun in sir khup chu dar khupa chuan a thlek chhode urana helai hi tul chhona le tlang bel te nena an ramwa thuma ralbung le akoi te nge hian
tul chawna pu silai an lo chuna hmun ngei kha ani ti chu a hre chiang ta hle maya heta meu hi chuan dar khupa hi atang rutal to maya ma se atan hian a chezia thup angai zia hi azung chal a hriat luka a hriat chiana wangin a rilru hi tilan a rem ho lo hengo puimak zet hi kol khamanen khan anjong hu thei ho lova chu mai ba ka hengo pui hi an khorama tanga an lu tanna lai la kha a hre thei chuang ho lo maya tuna hian khochak loi atangin an lut thla ti ero hi chu a chiang nge ya helai atang hian khoilam nge an pan le don ti la dar khupatan hian hriat phak chi ani bo lo chuti athlek zo lai chuan ralbunga chuan aron ko supa heta avat hlen pheila hian lungpher pakhat hi ralbunga chuan alo hai sut maya chuta dar khupading ran chu thutung u chung chuan aron thleka hengo pui hi kan thla tu te zinga lal pakhat khothut mun ani e he khuwa hian kan thil zon min ko mu thei tu tur hi a om niin alanga chu thil chu helal kholo ni to thin tai khama chuan akol thin ani he khuwa hi ma sang ta to kholun ania in po za somni lai ani awangin triau kana tlathla ta kan nam pui lu sei fa te chuan he kholal hi an bel nual renga lu sei mi ten anol puya triau an kan ma dai khan lal tai khama hian triau kanin helai hi in ben belnan alo thlang to ani a han ti supa chu thu zet chuan dar khupa beng chu aver ta hlea dar khupa hian pi pu te thuro chia anol puin triau an kan ma hian triau thlanga lo khosa sa to lu sei fa te an om thu lo hrevuai to ma se tiang hian khu an din ngetang ti hi a hrepa ho lo tuna ero pafing tak mai ralbunga ka atanga athuria thian aril rungai to na la ati thui hlea he mun la hi hairual lo khopin khomun nge nia alan tut na hian phurna po apena saviau to a chuti la chun ralbunga chu aron hoi chuak le vuta ka soi khamo he muna hian helal ro pui tak hian mun akur nge ya an wang lai po an mang ti lo rual ani lo ani heti an hlim lom lai hian po nam peng pakhat chuan an ron runa heti an ron run lai hian triau kana ron tlatla ve le mek lusei mi te chu an lat le ma wangin lalpa tai khama khoram thom hi lusei fa te chuan an hriat pui ho lo chuti an khu atluk sapta ka chuan lalpa tai khama le anu pui fanau te po chu poimi te chuan an rot hlum veka heng poi pasal tharo rum rual te hian lal tai khama ho sakna hi an ru tho ta vek maya ma se heti aro tha an chu lai hian lal tai khama fa pamhing ko hian e kan thil du dar khu riang hi an sum huna alo phum man diama heta chi hian an ni poi pasal tharual te hian he dar khu riang hlu tak hi an mutalo ani a enga po chuni se ngai tu na kamhan viang nu hian he khu riang hi poi mi te hian an zong ni in ka hreta de uriu maya chu nge chu tun thleng hian poiler then khat te hian an pasal tha te an zon tir tlat ani a han ti le supa chuta chi chuan dar khupa chuan poi pasal tha phungsa ta te cheu dur te ho kha a hre chuak zok maya heti rual hian ral bunga nu chui dan hi afin ziela a hre chuak war boka chuti la chuan ral bunga hian heng poi pasal tha asoi te hi hre chi alo ma se ani chuan alo veng lok diam to ti hi dar khupa hian atilang du ho lo thunga ma se heng poi pasal tha te hi athat vek to ti ero azep maka ral bunga hi hetia ngai tu ngai neya a tlat hi chuan atan chet po ol zok donin a hria ani